Chibeleve kule video masa khan Japana Okinawan sao andam reile shisil na chan kha an e in lampang a khan kan soya tuna chuan andam reina chan factor pakhat kan soidon ani ikigai hi kan sheto nualin karinga ale khabu te po ina oma soito angin Japan rama thliarkar pakhat Okinawa a cheng te chin chho ani oma amuna hian ziak tu pani te han kalin an han zir chianga andam reina chan thlen tu pakha chu ikigai hi ani ve thlani aumzia chu reason for being abu atak phei chuan the happiness of always being busy mi mal thau hi ke mani min ni tir tu te taila thokreng boireng chungpo a hlimna chu mi tina hian kan kol threwa a thenin hai chhuaka a thenin kan shelawa to pashiat top chi kha ni lem lawa hai chho ve ngai ni chu tunlai tong la ra chuan kan nun chan kan purpose of life te po kan ti thei mai theya kan thil ti du adu na rengon ni lawa kan ti du na chan kha chu na mani hlen na kong tak kan zo chuan lo ha dewin lo buai deuh thin ma ila hlimna min pe ve tat ni lung oi veng na satisfaction kan nun khan omzia anei pha ta ni mi chan puite kong de ka kai shoi te poni theya midang te hlimna thlen ang chi te chu na tak mai chu an tho deuh thaw wang chu anianga Japan rama mitam tak hi chu an retire ngai lo ni an pension ngai lo retire ti chongkam po hi an nei ve lem lo ani oma an na a an tuya poisa wanga thok an ni lem lo aniang an tho rim to nu chuan an shi sel tha chung chu an thok top mai ni kan na tho lai cho san hun kan hak lel le ani chuanin kan na kha kan tui vak lo tina poni theya dam chan malam pan chan tu po nei lo shilo khwa aron wara wanga thau ve top ni bul chan chan tur po nei lo tan chuan motivation te hin nei a haranga thorim chan tur po a om lawanga bedon na atel to phe chuan mi hlau om an ni mai don ani chutiang mi ni ve lo tur chuan mani ikigai bi kha kan hria chho ve angaya engtin nge kan hria chho ang tikha tuna kan soidon ni kan ikigai chuan heng ni na pali te hi a form khom tur ani a atel vek tur ani pakhat na chuan kan thiam zong tak kan chem kalna ani tur ani what we are good at pani na chuan kan nuam ti emo kan tuina what we love pathum na chuan khovelina mamo tur ani demand kha tur ani what the world needs palina chuan sum kan hai lu theina ani telbok tur ani sum chu sum kha poimo a which we can get paid for sum kha omlo chuan tui hle maila enge kan eyang enge kan inang ti kha apoimo awangin sum kan hai lu tel na kha ani tel tur ani heng pali te hi ani kop vek tur ani chu heng rin bel thluat te atanga a om zerun chuak thei ho result kha kan en lokanga heng pali atang hian hemi kan chem kal na tak kan thiam chi tak le nuam ti boxi in belbom chu passion kan ti khani ta am chuan kan nuam ti zong tak le khovelina amamo tel ni bok kalkop chu mission kauna te ponianga ti chuan hemi what the world needs khovelina a demand le sum kan hai lu theina ni bok ain kop chuanin vocation ani le a eizon na kan tui vak lo po kha eizon na chuan kan thok vak theini sum hu na chuan khatiang chi te khani ta a kan thiam zong tak thoka hlo kan mu theina ani bok chuan profession anti bok ani chu khang hau in to khom khan ikigai chu asiam ta a mitam tak chuan ti ila keipo ka tel ve thawanga keima tan hian heng zong hi karon soi ve thawa thil in kop fu lo tur hi kan kop ta thina ni emo a pakhat chau a phei chuan bur taila a fu lo le zwal don ta ni entirnan he point bi khi ti rang tum taila a thik thelo mai thei tin kan nuam ti zong kha leilung ta na thil thalo emo midang ta na nok sak thil po alo ni thei bokani entirnan ram wa te ram saka te then kha chuan bike chak de do right te
kha tiang te kan nuam an ti thina ni ma se an nuam ti kha tirang don ta se midang tan har san te pon thlen theya ani lo pon midang tan amal somna an ni lo piala ma khanin an mani tan po khan eizon na sumlu te po kha omlo theita ni khanga khan khang ho ti mai mani du zong chau terang kha chu mi pui tling wa khan ni lo thina ni chu wangin thil kal kop tur kha om ve a ani lo po in sum mu na rangot which we can get paid for ringot hingai to taila thil thalo zor te ti te tol ruk na ti kha athleng theini kha a thalo ta am chen khadin khovelina amamo a sum min pek don wangten kan thlang ta na atui lo te kan tam pha ta ni a hlok ti wang ringot ti ve ngot te na atui lo chuan eng thil dang nge a hong ti kha tun tuma chong kan soi man lawa mi chen khat ve thunge ro chuan kan chem kal na hi ngai tha in kan thiam lo thila kan inzira tran kan la thina ni chu thil poi po ni chong lawa ma se kan thiam to sa improve a talent pe pul nge ti chi anga kan thiam chi vak lo han inzir that le kha chu fil ta la chuan ke ni aya thiam jok an ther fer fur don ti kha chiang reng bokani asan chu mi chen kha chu an chim kal na te lo ni a chu ai chuan kan chim kal na konga khan kalwung lo lo taila mi special tak mi thiam bik tak wani don taila khaka afu mel jok ta ni kan ikigai takhi mu chuakin sia in thok thei chawila chu depression te hlim lo na te po hi atlem ve deuh hi inring thinem mun danga hlim na le ha chulna kan zon thin te hi atlem dewangem ti dekha lo in zop taila chu tak chu okinawan hau dam reina chan factor pakhat ani a an hlima an hrisela an pension ve lo ni hemi kan hai chuana konga hian kan nuam ti zong te tui zong te chim kal na te kha eizon na turin engtin nge kan chhop cho ang entrepreneur mindset kan put ve te po kha trol mai theya sardu sanga no pangte a businessman chuan ti hian a soya engtin nge ei ka zonang ti ain engtin nge eizon na ka siamang ti in chu lo ngai to ve chho taila khatiang ril ru kan put ve ngai ne mani ikigai chho mu chuak tor chuan ti chuan hengjong hi ni a lepeka kanim hule chho dania